Mata Hari le Banda mai che spy ming thang te Mata Hari ming dik tak hi Gertrude Margaret Jelly ani a Indo pui pakhat na hun laya spy ming thang ani mi in an chui chua thei lo nan a ming a thla ka Mata Hari a in ti a Khovar RC ti na ani Mata Hari hi das nula mel tha le pian nala soi ani a ha ngai no bei tak ani a Mata Hari hian a ei zon na thup nan lam thiam a poimo donin a hria a tichuan Java a Hawaii lam azira thiam to ka a in riat nu in Paris a akala million ho pui punni khwa a te lam turin an haya thina heta tang hian officer lian te sipailal te tam tak a mel riata tichuan thiana asiama an hena tanga athil riat te chu German sarkar ama chortu hena report a petrina German sarkar chuan aspai ko tatan H21 an pe a Paris a te Berlin a te Madrid a te na athok ber thina sangkhat zakwa le som paruk khan Holland na zin atuma ama en thlat reng tu British Secret Police te chuan Falmouth England na an manta a nasatakin an do pa atna chu bansan turin an tia a bansan lo ani chuan atana a hlo om dan tur te shilin warning an pe a an chua le maya ma se asim chuang lo a to pa phei chuan a thi pha tang he nge ani Mata Hari hi sangkhat zariat somsari paruk August ni sari a Leeuwarden Holland na alopianga kumsom pariatani in Captain McLeod anen an innaya heti lai hian McLeod a hi Dutch sipai senior to tak ani an innei nu hian engemuchen an hlim dun hle Amsterdam a in nuam taka an cheng duna kum khat nuwa fapa an neya McLeod a hian poisa khel a china wangin an khosak alo tla niam ta hle maya Mata Hari chuan in hlo na azong ta a pahau satak an bul hnaya mi chu a belta a ani chuan sum tam takin atampui thina fanu pakhat an nei le hnu loka a pasal hi Java a an transfer a ti chuan an chung kwa in Java a chuan an pem ta a Java a an pem hnu po hian a pasal chuan poisa khel asim du chuang lo awangin an re thei ta hle a an nu pa chu an hlim dun talwa anin then ta a anin then hnu hian Mata Hari chu Paris a akir le a tunma ang bok khan lamin ai azong le ta a modela atang boka heti lai hian in do pui pakhat na alo intrana sipai officer le million housing a chuan atal tam ta hle a an cho ai khom na a lama an haya thina ti chuan kum sang kha zakwa pathum vel atang khan Mata Hari chu michang kang zinga chuan alo lar ta hle a ama shelo aram an om to lo Mata Hari chuan apian le murna an zo apiang in tiang hian a chang thren Malabar thliarkar South India a piang kani a kapian hian kanu hi athi ta ka wangin Mata Hari min ti a chumi omzia chu nu te that tu ti na ani ti in han en mai po hian samdum hlap mai hang lampang ani awangin athu soi chu oi lo rual ani lo German sipai a mel ria chuan sipai tan asom ta a ti chuan Lord Che muna arukin training an pe a training zo atang hian a hna hi a thok tan ngal ani reivak lo a tho nu hian a hna chu himvak lo hle in a hria a ti chuan ama in Paris a thian kom lem lovin a khosa a hna tho chu bansan to anga lan tir atum ani
heti chung hian Mata Hari chu French Secret Police te chuan an chui ru renga ma se million le thu nei tu thian anga awangin an fim khur hle tum khat chu Berlin Germany a police a an ho tu pa bernen anin kom lai an muta hlo maya ti chuan ngor zokin an chui ta a sangkha zakwa som pasari February ni som pathum ni in Madrid ta akala heta hian German sipai ho nen an in mukhom ti a chui tu te chuan an rele a hemitruma Paris a alo ho le chu man turin French sarkar chuan thupek asiam ta a Paris a hotel thlenna a luchilin an manta ani French sarkar chuan rin thuwa man mai an nilauti Mata Hari chuan a hria thainan German Army Headquarters atanga aruka an thu thon French sarkar in man sak copy chu ama ngei an entira chu thu thon chu hei hi ani age 21 Mata Hari chu Paris a alo thlen vele Mark German poisa singkhat le sanga pek turani ti hi hei ba ka hian German sarkar hian Mata Hari hnena sangkha zakwa som panga kumin chakzoka na atho thainan Mark sing thum German poisa anlo peto bokti chui chua ani Mata Hari hi heng awang hian France pai singa thi na a mo phur tua an pu a ti chuan sangkha zakwa som pasari October ni som panga zinga chuan machine gun silain an kap thlum ta ani banda sangkha zakwa som pasari kuma Mata Hari French sarkar in an kal hlum khan banda Mata Hari fanu hi kumsom pasari mi ani a anu le apa anin thena wangin banda hi ani apa farnu hnena a oma banda hian anu hi a hmu ngai lo awangin anu chanchin hi a hretlem hle a spy ani ti chu a hriat chhun ani ani te hi batama a an chenga ti chuan he hmuna hian banda hi a seilian ani banda hian anu hi hmu achak hle a ani hnena anu chanchin te azo thina azo apiangin ani chuan inu chu a local trap toang aron tlo don che alom ti in achang thin banda chuan anu local hun tur chu ngak hlel takin a thlir thina ma se a ngak chuak zo talo banda chuan arin lo takin anu le khathon a hmut tanol maya chu le khasei taka chuan Mata Hari chuan banda pa apasal in an in nei laya ati du da thinzia te an kho sakhar sat dan te chu chip chiar takin aziaka chu anu chanchin a hriat chhun chu ani mai anu hi voi khat ma a hmulo ani zan khat chu banda hian ani hnena tuna chuan puitling kalo ni ve to a ka khosak dan tur chu keima ka in ngei tua to ange ti in he mizan la hian ani chu a chhuwa sana Dutch civil officer pakhat hnena akala ani hian alo ompuita ani ti chuan apu chuan banda hi aduat hle a nupui angin a en boka banda po hian a hmangai ve a banda chu alano pan awangin sikul a akaltir le a asikul kalna hi sikul thatak mi hosa le officer ten an fa te an da na sikul ani sikul atang hian million fa te melria tam tak alo charta a heti chung hian banda hi ahlima alung oi em a zirtir tu ni tumin tai matakin lekha azirani lekha azir zo chuan apu ina chuan sikul adin ta a van duai thlak takin sangkha zakwa somthum panga a apu chuan athi santa a banda hian atuar hle nge banda chuan asikul chu that takin a en kola thian tam tak siam nan a hmang bok
banda hi nuladu om tak anu anga ngai no bei ani a mi te ngai nat po a hlo hle ani sikul chol la in a thian te som khomin party asiam thina ti chuan banda hi alo lar ta hle ani sangkha zakwa somthum pakwa indo pui pani na alo in tana tang khan banda nun kong chu alo dang lam tan ta a chena in chu politics mi te spy ho tele chanchin bumi te chena book alo ni ta a ti chuan a thian kom zinga mi te chuan mai chep poimo taka siam an lo ril ruk ta ani indo chanchin chu ti ber alo ni ta a japanin Pearl Harbor alata ti te Holland chu Nazi German sipaiten an opta ti te Japan chakzia chu cyclone ang ani ti tele Indonesia te Rambang te Raisur putik tele tin gareng te chu an Japanin an ne a an ople ta ti te chu ni tina an thu thar ria ta lo ni ta a Indonesia banda omna mun Japanin an op ta mai chu banda chuan adu lo hle a banda chuan he Indona boruak hi a thli renga chanchin thar chu asikul no pangte a hril thin ani tu khat chu asikul no pangte hne na kanrama Japan sipai ho min ob betlat tu te hi engtik nia emo chuan ne in an la omanga kan zalen le anga Japan hi kan la ob bet ve ang ti in asoya heta athu soi hian Japan sipai beng alo thlenga ti chuan asikul chu an khar sakta a ni khat chu apu hun rei tak a mu to lo chuan banda chu aron tlo a Japan long sipai uniform in a in thuama banda chuan apu a han mu chuan athin lunga rin hlel na le lau thon na in a khat nga la ani hian engwangin nge miron tlo tlat engatan nge ti te athin lunga chuan zo na tam tak alo oma apu chuan banda kadu sakwang che a local kani ithil lo ti to zong zong hi Japan hian a hai lo kathu hi oila min trampu yang chet ti chuan hei hi I himna ani bok ti in ana tho na tur chu a hril ta a banda tan chuan ole ti mai lo chu soi tur a om lo hek tu anei ti a hria a asa him nan po apoimo ti hria in apu thu soi chu apom ta a ti chuan apu chuan a thian te ho ne na an party nan sum enge mozat anut che a kalsan le ta a banda chuan akha tokin party asiama a Japanese le Indonesian thian te chu zalen takin an inkom thina hei hi Japan sarkar tan thil tangkai alo ni a banda an chhorta chu tifu anin ti hle ani thil pakhat Japan sarkarin aven thon om chu Indonesia ho hi ne in obet ma sela an thin lung hi an hne tak tak lo ti asia a chu wangin englai po a helna om mai thei ani ti an hria a chumi ven nan home guard din chu tha in an hreta a home guard hian Indonesia zinga Japan laka heldu mai pol an lo ompo in an met mit zel don ani ti chuan banda in atang chuan home guard chu din alo ni ta a member po an pung so thle a home guard zinga hian tlangwal pakhat Abdullah mel thazet mai hi a oma banda nen chuan an in charta a an lo in ngai zong ta a an han in hria chian chuan Abdullah hian Japan ozong alo tan lo home guard tho malak na she rutura lo in tat lut ve alo ni zoka Japan
ho em tu ani ti banda chuan alo hre chuak ta a ti chuan Abdul chu banda hne na chuan a in puang fai ta lenga en thatu alo ni a Japanese ho lo om zia te an ram lak te chunga an nun ron zia te thil tha tak tak an hril laia thil thalo an ti dam zia te a hrila ti chuan banda chu trampui turin asom ta a Indonesia thalai rual chu home guard ta anin peta rui maya atopa chuan Abdullah tum ang ngei chuan Japan laka chuan an helta a Japan thunei na atanga tal chua tumin Indonesia struggle for liberation chu alo chuak ta ani heti chung zong hian banda hian Japan sarkar ama chhortu chu arukin Indonesia a thil thleng chanchin report a pezela Abdullah hian rin hlelna anei mia lo tin Abdullah po hi banda hian atan pui thau ti chuan banda chu Japan spy ani rualin Indonesia tan po spy ani thau mai rampani tan spy alo ni a double agent alo ni ta ti na ani ti chuan America le Britain sarkar chuan banda na tho dan Indonesia ho alo trampui dan chu an ria a British Secret Service ho nen chuan an thok dun ta zela heti lai hian banda hi tunge ani ti reng an hrelo banda hi afing em a an hatho dan kong tin renga anu akhum zak ani hetiang hian le lamma spy angin thokma sela Japan sarkar phei chuan atop thlengin banda thil ti dan hi a hre chuak mia lo sangkha zakwa somli panga kumkhan banda tampuina in British sarkar chuan Indonesia khopui paruk te chu sipai chakna in Japan obbe na hnuai atang chuan a chan chuak le ani banda chu America a azina Indonesia sarkar tampuina tur poisa tamtok a hon sak nge heminu hian Indonesia ho chu independence sual turin a foi rureng bok banda hian anha hi aten hle a Japan ral thuam din munte an sipai chakna tele an malak dan project zong te thi America a hril vek bok heminu hian America a zintura som ani a America sarkar chuan China ram spy na thok turin atir le a China ram a thlen nu rei lo te a China communist sarkar din mun chiang kai seka an ram mi puiten pai thak an tum dan te China ram atanga chua an tum dan te chu a chip chiarin America sarkar a reporta ma se America sarkar chuan a oi lo lutuka an nui aza hle ani kum sang kha zakwa somnga khan Korea a tir ani le a North Korea chuan China le Russia trampuina in South Korea a beidon ti chu report a pele a ma se North Korea din mun an ngai tua in hetiang hi tingam tura an ngai lo awangin banda report chu an bengkhon lo ma se banda report zong chu adikani ti reilo te a alangta ani banda chu awan nei na in a hlia khu zo talo mi pakhat moto anti Dutch Governor Office a thok thin chuan banda thil ti dan chu a chui chuak tatlat maya ti chuan banda na tho dan chu hai lan vek alo ni ta ka wangin sangkha zakwa som pasari kum khan anu angchia in ka hlum ani veta a anu mata hari an ka hlum dar ka le minute a chia jing dar nga le minute somli le panga a banda hi ka hlum ani veta ani